Welcome to PC Shah's channel. Mani khan mizo Setanis in puana kan ti chhuah ka khata khan ti sualian dek mai kan nei chu Setana betute hi Setanic tilova Setanis ti thinan ni kan lo soi sualani tuntuma ve thung chuan hun tam liam ta a Australia ram da thil thleng heti laya atuar tu Teresa kumsom panga ni layang komna chungchang karon chop chuak don ani kumsom panga ni hian akumsom pani hun hi shomrap thlak takin amanga chan chuani nu in ama le nu chu koman ni a an kom dan kil kela le lin don chuan copyright thila boina kan tok don sia chuwang chuan chu tiang lo deuh chuan ngaron soi don ani avoi khatnan Teresa chuan lo thonna khatring nun mang to lovin mangai na nen khore ve taka anu nen chuan hunan mang ve ta anu puina in a hring nun ke som noi to chu arem thale me kani Teresa hi kumsom pangami ni in kumni ni lain he nu bula khosatur hian nu chiani api ni in a hring nuna in ngai sakna le torna thlen tu ni a Teresa chunga che dan hi rap thlakin he tiang em chu ni theidonim ni ti turani ma se he case chui tu le zir chiang tu te chuan Teresa indo ta soilo tin chianga Teresa hi Setana hena shalan ring hi alani Teresa thon thu hi naupang in ngai sakna top kho ka ni a thon thu zonga thon thu rap thlak ber pol ani nge yang Teresa torna hi kan oilo hial mai thei ma se medical report le evidence rang sang te om miau si ni to be telling the truth. Ole tuna chuan Teresa i Setana kaushana omlaya torna chu lo ngai thla toila ama soyang kan soi mai don ani kanu le patin in then nu khan kapa chuan kapi bula minom puya ma se kapa po chuan min kalsan le ta ka wangin kapi chuan min enkol ta a mangai na tel lova rong taka enkol ka ni chhota ni chuti lai chuan mei cheno pang chum chiap tak kalani na a keima chung kwa ngei le ka mel riat ngai lo te chuan min pong sual thina friends of family and strangers and my family used to rape me chu mai ni lovin rante ne na in pol tir thin ka ni a sabeng tungemo kelte nen chuan mi pat mei chian amin man tir thina chung zong zong thlen tir tu chu ka pi ni a ka pi hi nan tin ka ko thin in lian pui thingkong ka lian tak pani nei chu kan ram chung khoi mulai mi chu ni nge ya rei tak motor tlan wang ngai mi hausa tak tak liran oma chu in chu a malama tanga en chuan lal in ro pui taka ang ber chulai mun chu ni in thoina le Setana hena in hlan na in khom kan nei thin na te thil rap thlak tin reng ka ton na mun chu in khom kan nei piang in chu ta local mi pa zong zong chu mi som ni po ni se voi khata an vain min pol thina ceremony lian tham dewani phei chuan mi som li lai ten arwalin min pol thin but everyone who was there, which must have been about 20, you know, from 10 to 20 people. Chutia katak sa chunga rap thlak le uchuak takan chet lai te chuan kapi chuan min lo nui vel thina ani lo vek poin mi padang nen mi pat mei chian nan lo mang ve bok thina ni Usually laughing or smiling. chu tiang te ni wang chuan voi sari emo voi riat lai munau ka pai mana ma se chu ina chuan doctor pani le nurse te noma wangin naute chu ti tlak sak zel kani naute chu ka pum chunga tanga la chuakin an la bodai thin tum khat chu ka pum chunga tanga nauten lak chua chu la nuna wangin ka ma nge chuan an that mi maya chu mai ni lovin keima naute nge chu ei tir kani Well, after they killed it, they would eat it. But we were also made to eat it. he tianga kan no te sen mi hring po le tling lo
kan pumatangan lak chhuah te chu min ei tir thin renga chung zong min ti tir tu po chu ka pi ngei chu ni voi khat phei chu skula naw ka chiat nge a wa nei thlak takin tu man min hmu lo keima chuan thil dik lo oma wangin kan zir tir tu hna chuan in thiar ka dil tangota min lo phal sak lo wangin toilet a chuan rang takin ka tlan lut nga la kanau te chu ka ke korte a chuan lo thla man der ani chu athi moka ti man zeta ma se che det chu ka muta thuaya pencil bom chu kuang te takte anga siamin naute chu ka da a arim tui deuh nan ros par ka da boka kei ka unau pa le kanu thalak te ka da tel bok. She put roses in to make her smell sweet, put a letter with her, pictures of herself and her brother, a picture of me. Kapin min man chua ka hlau em awang chuan naute chu tuiluan kora ka hnol thla tangot mai ani kumsom pakhat mi lek ka ni lain fanu ka hring tange nge a min chu Alex ani. How old were you when you had that child? 11. Setani sau chuan an duhdah na ka om lo chuan ka fanu chu tha saka min vo thina naute dang tam tak in thoina an hlan lai ka hmu photo wangin ka hlau thong ngoi renga ka chunga thil thleng te chu du lo engang maila ngoi renga ka pom mai angai si ni khang ka thil ton le mu te kha do tan ni lo ti ka chianga mumang mai la ni heklo mangchia than har san thei mi lo ang zo ka ni naute in thoina ta nan tha thin te chu nau sen piang hlimemo nawan ti tlak te takte ten ni tlang pui kamit nge in mishingan thata setana hena in thoina nan manglai chu ka hmunuala setana chu Lucifer te kovin mishingan tha mang chuan ti lo man tum ta thina ni voi khat chu papa khathin ron roi luta ama chu har film lo ti lang renga enge morui nei mela pu a in thoina hmunan roi thlen chuan anui vaka lau mel po pulo ma se shokan han zai tran chuan mang angin aw ve ta a ma se aw rei lo a shoka tanga dul thleng chuan an zai thler thla veka chu pa chu rei lo te a thi zui nga lani khatiang reng arap thla kha kala mungai lova keima ka ni lo wangin pathian hne na lom thu ka soi hialani voi khat chu chulai mun chu tlan chhuah san tumin ka bei ve a ma se rang takin ka paten min man le ngal police tran puinang ene mokatum ngai mi lova a chan chu ka te tanga chu tiang ringo ta sei lian chu ka ni wangin thilpa ngai ve re nga ka nga ya khovela midang te po chu tiang anung vek tura chon ka ngai mi mai ani ka hun ton tamzo ka khan sai rui ka ni thina minda bo zeu boka chu wang chuan thil thleng tamzo kha chiang takin ka hrekim lo zo ka ni Lucifer hna chuan ran te hlan thin ma se mihring tha kha na tilom ber tlata tam tak mulo maila mihring thatan in thoi lai ka hmunuala arap thla ka ti tak zet thin chu in lian pui mai chu setani sau chuan ka hmu chuak ngai don lo ni tin chiang viawa adikani police po roi donila chu in chu pan ngai na reng ka hre hau lo nia mei cheno pang eng ma pola sa chiang manglo ni tanga mi pat mei chen na le in tha na te naw ti tlak sak le thil te nom tin reng mu le tor chu han ngai tu avete kumsom pakhat mi lek ni lai nu han ni te hlei chu rap thla ka sin an mi tha te ruang da bo chung changa chuan boinan nei ilo ring mai theya ma sen nei ngai mi lo cho tol ang reng deuh lian pui hin neya chuta chuan ruang le ru te chun da khom ru ya eng tin mon ti so phuan bul maya are nu chuan ruang le ru te chu cho tol monga chuan chir dek ang mai hian a luang ral ta vek thina ni ngaya ka nei mi hring te nun dan ve renga ka ngai thin kha alo ni lo chiang hle tuna chuan kanu nen chau khote takte a in pakhata launa hlira khatin nun ka mang thina mangai na ne na bultan ka zir ve meka ka pile midang pakwate po man ni in khei sang ri tak takan or me ka ni. Who made you do this? My nan. She handed me this note. Teresa hian
ama chan chuak tu tan le khan hu chia toy te neya ke le ka din mun anga ding no pangdang te ta na in tho na le in boi puina wangin lom thu ka hrila cheu ti zong hi zia ka anung lama chuan poem toy te hi lo in ziak boka ka au chia ma se o chuak tur om to lo ka trapa ma se mi tui far tur om to lo ka beya ma se chakna reng om to lo. Nothing left. I would scream, but there is no voice left. Tin heng mai ba ka hian Teresa hian no pangdang ne na Setana mingan in nei thin thu soya chu chuan Setana tan ni ti ting heta om zia bera chuan tharau sual chu anin nei pui ti na ni ber korfual kan ha a biakina in nei na ang mai hi ni a ma se kan thu chamadang thungani ati a Setana chu an thian an mo huna pianga om reng turani thu zir tir thinan ni bok Teresa hi kha kum som pani chunga pi ne na om khan tu mana chanchin ngai ven loem ni ti in zot mai theya a pi le pate te bula oma anu tak ngel poina chanchin a shelawani Teresa hinkom na a chan chuani nu chuan eng tin nge anun manzuye tum tin zota lim takanun pa ngai man ve ka du to ni ti in a chang heng Setana ko shana lut te hian enge hlok nan neya engin nge chu tiang ti tura tur tlat thin mai le chu mitam tak zo na ni Setani zinga David Austin chuan until ti dan velan komna puanga no panghai sakna chuan in nam hnoi lova ma se Setani thlen khat chuan an ngai sa thin nge ni ti soi no pangte chu mi pat mai chiat na man puyan ni ngai lova ma se kan ceremony a chuan mi pat mai chiat na hi tel thin then khata chuan nei inang te ponan mang thina ni ti na soi bok Audrey Harper Setanic kal takum nga lai om ve to chuan ti hian a soya no sen ni kuale ka upa in thoina na hlana ni lai ka muto ati a nga ta na chu tiang ti ngei ni tin zo chuan Setana hian in thoina thiang hlima du e me ma ramsa in thoi ai chuan mi hringa in thoi hi lom jok bok ti chuan kan lalpa ti lom nan chuan kan ti ta thina ni Setana ta na sualna tina sa piangin Setanan ti loma ni maya an thi nuwa thil ti theinan nei na sadon bi kani chu Setani saurin dana ni a an ring het bur ti na soi Australian police te chuan hetiang Setanic kaushan a big takin dan lo anga no pangsoi sakna hi hrianom chuan an hne na report zel turin thu ten chhuah chu tiang tirin hlel nei le in nam hnoi na nei arin hlel te po in hril hrezel turin thun cha hial bokani ole Teresa chungchang hi mu tur tam lo khop maya khati kha garon chop chuat thei chu ni mai ta se Setana tilom tur chuan a hne na thil tam tak hlan te ngai thina pathian tilom ture ro chuan a hne na kan thinlung kan hlan mai hi tok viawani